technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni som pasari ati chua e royal winter ti chu kan thlir holi adon ani nula mel thatak megi chu lawyer degree hial nei ni ma se no pangzir tir chu anwam ti zong takani awangin a graduate nuwa po hun engemo chen chu zirtir tu na volunteer na thok ngar ngara nima sela sum thok chuaka na azon ve nge alo ngai to awangin lo thei lawin adik rinei chu man tangkai lo ngai ta a ti chuan tuilo tak chungin apa tho na lo fama interview chu ane ve ta phota interviewer te chuan ka ni nuwa chau result a hria thei dur thuan chilani a nu dewa a chian nu sarai nen chuan restaurant an in mua sarai chuan Europe zin tun puya megi chu somin atira megi chuan a hniar zeta ma se sarai chuan chutiang rengo chu hring nun man dan tur di lo thu soya in ti thovena mamo thu a shilta ka chuan megi po chuan sarai som na chu apom vele tange nge ani zana chuan megi in anu le pa te chu a soi puya anu chuan alo phur puin chu trip chuan hlimna le ha dam na apek nge aring kata ma se apai ro chuan chula ti lem lovin arem ti chia alo trip chu cancel le zok tura cha in ama anga professional lawyer ani theinan rim taka injir zok turina cha result nga ngai lova na amu ngal theinan an farm manager alo biak tur thuwa soibok nima sila megi chuan apa thu soi chu aniala na chu ama theina mangeya mu adu thu asoi ve tladani atopa megi nu chuan apa ril ru chu a min thei hlawa result ala nga mek thawa wangin cholmang tura Europe zin kho thon chu arem ti ve ta ni chuti lain southern Europa lalram lian vaklo California lal fapa Adriana chu apa thita io alal lukhum khum tir ani hun tura tan a in buat sai meka a assistant Felix sanen ceremony chungchang chu an soido na sa hle anu Queen Patricia nena breakfast an edun lai chuan coronation ceremony ya minol puitel vetura adu thu asoi chuaka ma se anu chuan chanchin buwa a minglandan chu adu lo thu shilin lal in chua sana nula te nena party ti velte chuan lalani na tura chuan na sataka a ngong thei thu ashila film khurlo taka nun chu sim turin azil zuibok Adrianan coronation ceremony ya minol puitel vetura adu na po chu apom puilova royal tradition kaltlat ani thu ashil makani lelama megi te chian dun po chuan California lal ram chu an ron thleng ve che a khopui chu fangkwalin mun sang an tlo ani fountain omna chuan cholin du thu an sam vela chuta sara in group tour chu zom ve acha ka wangin megi chu a peile wa zota ma se megi chuan amma awazom ve mai tura shilin amma ate kwal vel adu zok thuwa shila dinner e hun om vela hotela in mu intia min ankal shangtani chutia ama chawa thlamuang taka ate kwal velai chuan thli in alukhum chu alen ta thut maya chuta chartuma aban lai tak chuan chak taka bike run tlan chuan achil sak zuya lungnelo zeta aben fai mol lai chuan chu bai khal tu bok churon kirle in engma soilovin lukhum chu achu sakle ringot mayani chu chuan megi chu ati thin rim hle a ma se relo te nuwa Adriana chu lukhum fai tak nena ron kirle in megi nena chuan in mel hria tirna te aneya ti pal thil thuwa sana alo lak sak po chu apekir le ani megi chuan makati in lukhumati faidan te chu a hanzota chuta Adriana chuan fiam thu tho zeu pa hian magic a thiam thu te chu a han soi kwal vel boka chutiang chuan atopa in rem takin an omle theita a an voi khat in hmuna atang chuan an lo in mel du ve deuh bok nen Adriana chuan rem chang la in megi chu zana fountain bula in hmu puya asom takngalani coronation day chu a hnai tatial tiala Adriana chuan mi puite nena lomho ala du fana wangin royal advisor ngai dan chu azot ta top maya nima sela royal advisor chuan direct taka chadna apek theilawa wangin Adriana chu athil tuma chuan abei dong ta ni inalang chuti lain megi chuan thil thleng chu sarai ashil ngal zunga hotela an room lampana an chaudon lai tak chuan me chenau pang kha dei chuan athil siam chu megi alo zora
chuta hotel staff in alo hmu chuan ka dei chu an mi khwal te ti buaya puina hawa chu vele Maggie chuan lo chanin ka de thil zor chu leisa ka du thua soya no pangangai na thle thu a soi zui bok zana lo ni chuan atira Maggie chuan Adrian a mutura kal chu a she ve deuh hleka ma se sarai chuan lo fuin an in hmu na hmun tura chuan a roi thlap boka Adriana aron thlen chuan mi thatagani ti a hria thiam ngala wangin ngai thatakin a thianu chu akal santani Maggie le Adriana te chu cafe ya an kal duna an vathen chuan waiterin Adriana chu za takalo biak tumin Adriana chuan mi pa ngai anga treat turin rang takin waiter chu a signal zewa Maggie laka chuan ani na dik tak chu thubri adu ani maktak main Maggie nen chuan an in po ngal ema Maggie po chuan a ring tok ngal hle ti hria takin apa in lawyer ni tura anor na sadan tele atuina zong ani mi alo thu te chu a soi ngal zunga chuta Adriana po chuan a hria thiam pui hle thua changin ani po chu anuin amma arin na anga ana sat ema wanga chau thlak ati ve thin thu te chu a soi chuak ve boka Maggie in no pangkianga hun man nuam ati hle thua soi chuan Adriana chu a thong ang ring hle a achan chu ani po in no pangangai nat em wang ni in an ngai nat zong in ang lutuk te chu makati hle an ho ko nga chuan Maggie in Adriana chu a chung te chanchena zota Adriana chuan thudik tak chu zebri in a chung te chuan sumdon na engemo an kalpui thu zong ena changa Maggie chu angai nat ngal em awangin in mule tumin an in thla felta ni atuk zinga chuan Maggie le sarai te chuan an ruma hotel staff in eitur chi sang aron kengrengot mai chu makan ti hle a chuta staff chuan Maggie chu Adriana le kha thon pe bukin eitur po chu a hne na tang vekani thuwa shila chuta tang chuan Maggie in Adriana ni na dik tak chu hria chian achak zwal ta hle chu an thlen na hotel chu Adriana chung te ta ani rengin staff ne na tang chuan Adriana ni na dik tak hria tumin azot na sa hle a ma se staff chuan thudik tak chu je platin Adriana le achung te chu mi thatak le thil phal tak an ni thu zongina changani atuka Adriana le Maggie te chu an in mule a khopui fangkwa la an chanchin te in shiltonin an in karpo chuan ma ason chakin an in ngai na ton tak zeta chutia hunnuam tak an mandun lai tak chuan Adriana chu assistant Felix an ron call thudin palace lama chuan let vat turina cha a tumlo dewin an intention le angai tari ani atuka an chandun chuan art museum an tlo a chuta chuan Adriana le lal nu thalak lo in tar chu mu in lal fapa alo ne reng ti chu an re chuak ta chi a chuta achan chin chiang jok hria tuma online an han en chuan Adriana chu mipa kholo tak me chetam tak buma mipa ngai anganun mang angin alo in ziak nual maya an thong chiang hle chumi nu chuan Adriana nen in mule in Maggie chuan lal fapa ani ti a hria chwa to thu chu a shila Adriana chu a thongin ani na dik tak a shil lawa wangin alaka Maggie chu a thin rim tak zeta Adriana chuan Maggie in mipa ngai angin hria sela adu wangani thuwa soipo chuan Maggie chu alung oi mai theilo me che sang kop kwal thin ani thu a hria dan te chu soi chuakin Adriana chuan a chanchin thandan chu dot vekani thule tu mei chiama ala kop ngai lo thu a soita veka ti chuan Maggie chu mun pakhata shwain chu muna chuan no pang engemo zat an lo oma chuta chuan assistant Felix anen in mel hria tirna ani nuwa no pang ho in fiam pui turin akal son tari ani Felix an Maggie ne na chuan chu mun chu Adriana no pang te chan pui na na adina ni thule chu a thoruk tu ma hriat pui lo le lal chung ko zinga mi tak ngial poina an hriat pui lo ani thuwa shila chuta tang che chuan Maggie in Adriana mi je dik tak chu hre chiangin a hun tam zong chu no pang ho kianga a mang thin ti te chu a hre chuaka a chanchin mak tak an zia te chu adik lo vekani ti a hre chiang theita ni chu huna chuan me cheno pang kha dei chu alo om ve reng maya Maggie in vapan naya thil om zia azo chuan kha dei chuan Adriana zirna in chu chwa san atum thu alo soya midang laka chuan lak lo big nia a in hria thu soin alo in ngai niam hle hi lo ni chuta Maggie chuan fuina thu thatak tak a shila
azara khade chuan a huai sen na ane kir vele theita a thian te bula chuan vadengin in ring tok takin azai vele theita Adrian na lo mu chuan Maggie angai san ruk na le adu na chu zwal zelin Maggie chu a chen na lal ina zanre e turin a soma chuta chuan engtiangin nge huna man thin ti de chu mu ve sela aduani chuti lain lalnu Patricia chuan a fapa le Maggie te inkar chu alo hre chuak ve thuaya a chia lo te chu Maggie en tlir thlai reng tura shilin a chanchin a kim thei ang ber sha chwa tum turin thuwa pezui ngun taka a in ngai tua nuwa Maggie chu lal ina chuan akalta Adrian chuan hlim taka lo dong songin lalnu nen chuan a in mel sha tir zanri an kil holai chuan lalnu mai ba ka lal chung kodang te po chuan Maggie ron leng lut chu an lom vak lo ti a hriat le abik takin Adrian an lal chung ko lo chin than thlak nang lam atum chung changa angai dana soi ve phei chuan an eilo mel hle zanria an kil zo a lalnu in a fapa chu Maggie ne na an inzom na ti top wat turin a rona ma se Adrian na chuan anu chu huai sen ta ka hnialin Maggie chu a mangai thule anun pum chu akyanga mana du thu a soitlang ta vek mai chumi nu chuan Maggie thlenna hotela vakalin tukvera tang chuan akawa pon lama in mu puya somin chumi zan chuan an ril ruput mangdik tak chu an in hril tona journalist pakhat chuan an thla alo lak ruk sak ti reng an chelo atuka chuan chanchin bukom masabera an chuang takal maya lalnu Patricia chu athin rimin Adrian le Maggie te inkar ti chia dan tur chu angai tu ngal char charani chanchin engma la shelo Maggie le sarai te chu len chu antuma chuta hotel po an chua san ma in reporter an lo pungkhom chiam maya an room lama bok chuan an kir le ta ringotani reivak lawa Maggie chu apa inaron kol ngala Adrian anena an chungchang chu lo sheve in rang taka ho turin acha thilthleng zong zong awang chuan Maggie chu aril ru a ha in tingaina a shelo hle chuta hotel lobby a Adrian lo ding reng chu mu in Adrian an Maggie chu Paris ni reivak lo cham tura arwala kalve turin a soma Maggie chuan Adrian chu du viau ma se a som na chu alo hnial thungani atuka chuan Maggie le sarai te chuan an ramalet mai athat an rin thuan soiduna chuti lai tak chuan interview ane ina lo fam chuan ron kolin na chu a mu thu le arang thei ang bera thok tura an du thuan ron shila chu thulom omawang chuan Maggie chu hlim viau ma se alungai hlebok ahna a mu awang chuan alom viau rualin Adriana adu na le an rama cham hlen mai adu na chuan aril ruati boy hle mangai na le ahna a chuan thlantur zok a shemai theilavani ma se ngun taka a in ngai tua nuwa Adriana kalsan chu a thlangta zoka chu chuan Adriana ril ru chu atin na hle ma se an inkar von nun dan tur ngai tua tum angpo alan lawa wang chuan Maggie ril ru po chu ana ve dewani Maggie chuan a ho ma in lal in chu awatlo Adriana no pang ho ta na zirna ina din chungchang te chu lalnu Patricia a shil ta veka chu vele lalnu chuan a fapa me chelam chau boy pui anga alo sha thinin chutiang taka no pang ho ta na alo tho rim zia le aril ru a se na sat zia a hriat chuan alom tak zeta athil lo ti to awanga a in chir thu soin Adriana chu a Children Foundation a chuan shrai turin angen zui chumi nu chuan lalnu Patricia chuan a fapa chu a hrethiam chhota hle coronation ceremony po chu adu dan takin mipui ma ane chu arem ti sak tabok chuti lagin Maggie chuan a thom no alo pek fel meka chuta hotel staff chuan Adriana coronation atel tura som na lekha churon pe in atira Maggie chuan kalatum lo ngala ma se sarai chuan kalnge nge turin alo fui thungani lelama alalnu Patricia chuan Adriana chu Maggie nen an inchen na awanga atorna zia amua afapa chu alaina tin athei anga pui ve chu adua engthela ama annora tum to lo baka ama kong thlan nge azo theina na pui zel chu atum to ani chumi nu chuan Maggie chu awa mule alaka alo khosak dana wanga ngai dam dil masazetin kalpernia chuan na a offer nge adu dana ni phei chuan Adriana Children Foundation School a tho thei reng thua shil bokani
atira megi chu ashil hain thutluk na siampo ahar sat ve hle a ma se atopa chuan angei nat em naupang bula thok turin Children Foundation School chu athlangta a anuam ti le adu thu sam ber naupang zirtir na achun zom le the tur chu ahlim hle ani ni engemaw zat aliam le tu chuan Adriana Coronation Day chu aron thleng ve ta a lalchung kwa le mipui ma a thu a soilai tak chuan a hmangai megi chu korfual sen moi em mai ha in ron lut ve a Adriana chuan an mitala son thei me uto lo Adriana chu lukhum khum tir ni in lal fapa mai ni to lovin lal alo ni ta a megi chu anuna aron in lana wanga lom thu shil mol molin akyanga omrenga tumle tumlo chu hlau thong taksi hiana zota chuta megi chuan a Children Foundation School a tho atum thule akyanga omreng tura thutlukna asiam fel to thu in a changa chu thu chu Khawvel-a Adriana thusia chak ber ni in a hlim tak zeta ti chuan anuama po a she oma po dam chung hun chiar dun zel chu an tum ta ni